tuntruma chuan video masalama kan ngai thlak tak Munich disaster anti Olympic laya mi firfiak ten Israel infiam mi som pakhatte an tha awanga an Phuba Lakna Ngaihnawm takle Turu tak mai Operation Wrath of God anti chanchin hi an ngai thale te ang an operation ming Wrath of God ti hi mizo tong chuan Pathian Thinurna operation ti na ani he an operation hi khovel operation kalpui to zinga chuan ro pui berle tun thlenga khovelin Mossad an ngai san pha na chhan lian tak pakhat ani he operation hian khovel pum a huapa kumsom ni chuang zet an kalpui ani Mossad agent te chuan Munich khopui de firfia ka chetna in nam noi zong te chu khovel mun sanga biruma se amalte te in an phil ngau mai ani an mizon te hi an khachiang thei ema an nun dan an ni tin khosak dan zong te chu a chip chiar thei ang berin an chui chuaka rin hlel rual lo an ni hnuwa anin nam noi nge ani ti an chian hnuwa an mizon te chu an da thatang hau zel mai ani an chet lak dan po hiadang dai hlea an mizon te chu ni tam tak an en thak hnuwa an tha ma in pangpar bor buke an pe a tin le khathema thu hnu chi in hei hi lo hrero kan ngai dam ngai lova kan theihil ngai heklo ti an ziak thinani chumi hnu dar ka rei lo te a chuan an mizon te chu thatin silain voisom pakhat zel an kap thinani voisom pakhat an ka kher chan po hi Israel infiam mi nun na chanta te zat chi ani Munich disaster at hil thlenga khan kan soita pang khan mi firfiak pol PLO te chuan Israel infiam mi som pakhat te chu an thatani kha thil thleng chung changa khan West Germany laka Israel chu alom lo hlea an officer chuan vor pahni te chu West Germany a tirlut ma se West Germany lam hian an lo tel tir ve du lo ba ka an mi shen Israel infiam mi pakwa te chu an chan chhuat theilo wangin an thin rim hle ani tin he firfia ka chetna an ma chhon dana le an be dana hian West Germany chuan ala lap lu tukani ti in Israel chu thin ur hle ani Israel rama chuan mi puilung oilo an pung khoma buaina te siamin firfiak te chu an phu tok shemna an mu ngei an phu tani chutiang ani ta ka chuan Israel Prime Minister Golda Meir mo phurna chu arip ta hle ani ma se hetiang hun har sa le khira tak hian roi tu ro pui zia chu Golda Meir hian a phau chuak chiang le a khovelin an ngai san phain tun thleng hian a minga dai theilo ani in beina thlen tu ka chuan Golda Meir chuan emergency meeting ko ngalin chu an meeting a chuan he firfia ka chet na hi na takadim satlia ngot lawin a chulang anga malak an rel ta ni ti chuan he meeting thu chuak ang hian Israel fighter jet te chuan Syria le Lebanon a PLO te tombuk chu bom mangin an han phin dar ta a heta hian mi firfiak mi zan hi lai an thini chu tani chu mi hnu chuan Lillehammer sipai le teng mangin Lebanon chimlam an lu chuak le a he mi tum hian PLO te tombuk za chuang lai an han ti chele ani hetia an ram sarkarin chet a han lak tak riapa chuan mi pui thin urpo adai ta a an ram chung po boruak aral muang le ta ni ma se mi pui ti lungoi satia mai chu Golda Meir sarkar thil tu mani velova mi pui chu lungoi to ma se an mi le sa that tu dik tak te zalen tak an la oma wangin an la lungoi ve theitat lo chu wang chuan heng mi te da thatna thok tur hian he operation ro pui tak mai Operation Wrath of God hi anon duang chuak ta ni he operation how tak zet mai kalpui tur hian Israel Intelligence Agency Mossad te chu ruat an ni ta ani ani hian uluk taka an chui hnuwa he firfia ka chetna in nam noi nge ni an hriat ming som thum le panga an list chuak ta ni heng an list chuak te hi PLO polami te Black September polami te le Munich khopuya chetna in nam noi te an ni hloma khovel ram sangami te ni in then khachu mi pa ngai anga khosa in no pui fanau te nei in han en mai chon nun phung pa ngai taka nung nia ngai thei te an ni heng an mingli chhuat hi khovel ram sanga anoma wangin Mossad agent te chu chungrama chuan aru ka an lu atul dona hei hian atira chuan Golda Meir po ati team dewa a chan chu ramdang te nena anin lai chin na ati chet thei don wangani ma se he thil hiti nge yadwa wangin a hnuwa chuan eng po huamin arem ti thei ta ni he operation Wrath of God a hian an ho tu pa beratan chuan Mossad agent fingle rem shem mai intelligence officer Michael Harari chu ruat anita a ani kai hruaina hnuaia hian he operation hi Mossad agent som panga te chuan an kalpui ta ani Mossad agent te chu unit panga a then an ni a
chung unit panga te chu Hebrai horop anga ming pek an ni a Aleph Bet Het Ain le Khuf te an ni Aleph te chu mi that tur bi ka thiam na sang tak nei azen pahni an ni a Bet unit te chu Aleph unit te thop tu an hnunga lo om reng tur an ni Het unit te chuan hotel le mamo dang apiang an ngai tu anga Ain unit te hi unit poimo berni in a member po an tambera mi paruka tanga pariat velan oma an ni hian an mi du te chui na zong ba ka an tha hun dur thlengin an ngai tu donani tin kuf unit te hian in biak po na lam an boi pui ve thung donani Mossad agent te chuan ma ni in phat vekin ni na thar le ming thar an nei ta a khovel mun sang an te kwal theinan document lem chi sang passport lem le visa lem te an nei ta vekani an thil tia chuan Israel ming alang tur ani lo ti chu an thupui berani bok ti chuan Mossad te chuan an malak na saber chu an han tran ta a an target masaber chu Wael Zoitar ni in ani hi PLO ho tu pa Yasir Arafat unaw pa ani hi PLO wa mi poimo tak ani ba ka an thuak bur ber pakhat ani Italy khopui Roma chengin chulaya abiruk na huna tang chuan PLO kaldan tur zong a rel thin ani Mossad te chuan hunenge mo chen an chui zui hnu chuan Wael Zoitar chuan tlailama zanri ei tur bakin a apartment chu san ngai lo ti an hreta a chu wang chuan ama that tur an hun nei chu chep don hle ni chuti chung chuan October ni som paruk sang kha zakwa somsari le pahnia chuan Wael Zoitar a zanri ei holam chu Mossad agent te chuan voisom pakhat lai an kap ta ni voisom pakhat an ka chhan hi kan soita kang Israel in fiam mi som pakhat te Phuba Lakna ani wangani chutiang chuan Mossad agent te chuan lo tling takin an mi du zinga masaber chu anda thata phota Israel chuan an mi te thina chu a thlir liam mai don lova ha aya ha mit aya mit ti in athung rul don ani ti chu ati chiang ta bokani hetia an target masaber lo tling taka an hlen chu hnu lok ni som pathum chau aliam man ti chuan PLO te poin an mai big don lo ti lan tir nan Lufthansa flight 615 chu October ni som ni le pakwa sangkha zakwa somsari le pani chuan an hijack le ta a hethlona hi Syria khopui Damascus le German khopui Frankfurt in kara thlok ni in Germany mi le sa engemaw zat an chuangani firfiak polte chuan West Germany sarkar nena chuan Munich disaster wanga an mi man mek mi pathum te chua an phutani West Germany sarkar chuan olsam takin firfiak polte thil phut chu ati hlotin saka Black September mi pathum aman mek te chu a chua ta hei hian Israel ati thinrim mai ba ka khovel ram dang te dempo an kai pha hle nge ni ma se West Germany in an mi tanga chua te hi an zalen ta ti na ani haulo Israel tan hun tha hon sak lek zo ka lo ni heng thil theng te hian Israel Operation Red of God ati boi phameu lo an chun som mi mai ani December tha chuan an target pahni na Mahmoud Hansari chu France rama anda thale ta ani Mossad agent te chuan thlaenge mozat Hansari chu an en thak no in a chena apartment chu asan ngai mi lo ani ti an thei ta a chu wang chuan Hansari that tur chuan a in chung ngeya an lu atul don ani rom man na fing tak mai siamin Mossad agent pakha chu Italy chanchin bomi anga in siamin Hansari chu interview chuan lamina ko chuaka chutia a chua zok hlan chuan agent dang chu ina lutin phone line a chuan bom akam ta ni ti chuan an tha hun tur an ruah man December ni riata chuan Hansari chu telephone a bia in hello Hansari ni em ti na va bia Hansari chuan oni e tia a chan rual chi chuan bom chu puak ta ni Hansari hi atira athingal mai lofa kar khatlai dam do in lama enkol ani nuwa athita tho ani Mossad te target dot le chu Hussein al-Basir ani al-Basir hi Mossad te chuan khovel pum huwa pa hunenge mo chen an zon nuwa Cyprus sakho pakhat Nicosia biru ti an shele tani al-Basir hi PLO noya pol pakhat fata tana thok ani Mossad te chuan ani tin hun mandan le khosa zia te chuni engemaw zat an en thak nu chuan a thlenna hotela chuan lutin aruma an lut ruwa akhum noya chuan bom an kam tani ti chuan January ni somni le pali sangkha zakwa somsari le pathuma al-Basir chu thlamuang taka akhuma amut lai chuan bom chu puak ta a ruang hlom tlak po om loin athita ani Mossad agent te che tho dan le Israel malak na chu alang chiang chhota zela poisai lo an mi le sa mi som pakhat an tha awanga an Phuba lak na chuan
mi fir fiak te chu khovel khoi hmuna po biru ma se an him tak tak chuang lo ani ti aron tilang chiang ta zel mai an Phuba Lakna chuan Israel thian tha America meu po asu chuang lova America rama law professor na thok mek Basel al kuibasi chu Paris khopuya hotel atang achuak chu Mossad te chuan voi som pakhat an ka pani al kuibasi hi Munich in thana a ral thuam ngai to tu berle amada yatanga isale tonite Olympic Village an lo tho thei chanamo phurtu berangai ani chutianga an mi poimo te Mossad ten an philta ngawa chuan PLO te po an thu thuang mai big lo heng zonga abul tum tu ber Israel Prime Minister Golda Meir chu da that tul ve in an shetani Golda Meir chu January sangkhat zakwale somsari le pathuma chuan rom khopuya pop muturin akal don ti an sheruta a he azin tur thu hi thup tlat ni ma se engtin tinemo PLO te hian an lo heru ve thei tlat mai ani chu thu an khiat chuan Black September te chuan an ho tu pa Ali Hassan Salam ho chuan malak dan tur an rel ve ta ni ti chuan Yugoslavia ram atangin long mangin rom khopuya chuan Darapuda ka chua chi missile Strela 2 an ti ang chi thanem tak chu an tol lut ta a chu missile te chu Golda Meir chuan na thona lo tum na tur Phuba airport che vela chuan man mai thei turin kar chunga an thukruta ani hemiatana anin buat sainan le Israel le Italy te chai boinan Black September te chuan December ni somni pakwa sangkha zakwa somsari le pahnia chuan Bangkoka Italy embassy chu bein mi som pahni lai an hrenga ma se he thil hi harsalo takin Italy sipai te chuan an ching fel thei ani Golda Meir tha tumna le an malak na zong chu Mossad agen fing tak te chuan an lo hrele vek mai ma se Italy ram chunga ni wangin an ma ni ngein ma an la thei talova Italy anti-terrorist squad digos te hrilin an ni chuan Phuba airport chu dapin mi fir fiak tele an ral thuam chhopsa missile paruk baka missile launcher te chu an manta dai ani chutiang chuan mi fir fiak ten Golda Meir tha an tumna chu a hlo chamta ni Mossad te target dot le chu a hau tak don khermai a chan chu an target chu mi pakhat chau ni lawin arwalin mi pathum lai an ni don wangani chu mi te chu Mohammed Yosef Al Nazar te Kamal Atwan le Kamal Nasser te anni pathum hi Munich in thana abultum tu berle mo phurtu ber te anni an pathum hian Beiruta building chhong saria sanga an cheng howa an chen na hmun chu ven himna khau taka ven ni in ni tin ral thuam keng sipai thatak tak ten an veng tlatani chu wang chuan anni pathum tha chu thil ol ai ani don hau lawani hantong pong be viau don se abul hnai vela te chuan British mi le Italy lam mi te an chen ve wangin chu mi poisoi lo te tortir pal chu thil ol ai tak ani don awangin uluk le film khur taka chet an lak angai don ani chu wang chuan Mossad te chuan an ma ni mai chet la lovin Israel Navy le an commando thabik Sayeret matkal an ti te chu phungboma an sombel tabokani hemiatan hian Mossad agen mei che pakhat chu hengmi te chen na bul in naya hian zirlai research timek anga omin an chet dan an nun dan le an building om dan zong chu kum khat chung zet arukin zir chianga a thil hria ta piang chu an hun puilama chuan a thon ta zelani ti chuan tharuk zet uluk le na sataka an training le nu chuan a morbok tur chuan an thok chuak ta a Sayeret matkal commando thabik mi som paliten an lu chuak donani ti chuan April ni ruk sangkhat zakwa somsari le pathuma chuan Mossad agen mi paruk te chu British German le Belgian passport lem le minglem mangin Beirut chu an luta a anni hian an malak na tura a hmuna in buat sai ngai na le ti tur tul ang an lo ti lok donani ni thum nu April ni kwa a chuan Israel Navy te puina in commando then khat chu long mangin Beirut anon lut ruboka heng commando te hi tourist angte in chein rin hlel om lo thei ang ber turin anon lut ruani ti chuan alo om to sa te nen an mi du te om na lampan chuan an kalta a mun an thlen chuan an lo ruwa man lok to angle om na tur an siam sa ang thlap chuan ma an han lata ani veng tu sipai te chuan lo kap let ve bok ma se Israel in buat sai na chu that ema wang le an building om dan zong po ma a en thatu an lo in da to wangin harsana an tok meu lo ni ber mai ti chuan olsam takin an mi du mi pathum te chu an ka phlum thei ta ni hemin hu hian Beirut a om PLO noi pol poimo tak pakhat Popular Front te mun pui chu bei chun zong ngalin PLO mi le sa mi chuang zet an that nge ni
ti chuan Mossad te chuan an target dot le atan Munich in thana bul tumtu berle an thuak bur bernia an ngai Ali Hassan Salame lam an hoile tani ani hi hunrei tak an zon to ani a ma se afin kherek ve e ma wangin Mossad te meu poin an zong mai theitlat lo ma se Mossad te chuan Ali Hassan Salame chu Norway ya khopakhat Lillehammer abiru ani ti an sheta an midu ber rei tak an lo zon to ani wangin ahma anga zirchian na mu malpo kalpui lawin Mossad agent te chu Lillehammer lampan chuan an kalngala Ali Hassan Salame ninge an hriat chu July ni somni pakhat sangkhat zakwa somsari le pathum zana chuan mei che pakhat nena ko thlera an kaldun lai chu an ka phlum tani ma se an mi ka hlum hi Salame aloni reng lo Morocco lammi mi firfiak po ni lo waiter na thok le kaloni Mossad te information don zong chu dot mai le kaloni a chu dot thu hril tu po chu tu dang ni loin ama Salame le kaloni chutia silaya rik ta ka chuan Norway police te chuan Mossad agent te chu hualin an manta a mi paruk manin an zinga hian mei che pahni an tel nge a ma se an ho tu pa ber Michael Harari ero atlanche man hlau ani Norway police te chuan an mi man Mossad agent te an dop na tangin Operation Wrath of God ni phung le kal phung zong chu an thre chuak ta veka chutia an phalna le remti na po lalova aru karala Israel le Mossad ten an ram chunga ma an lo la thina ni ti an riat chuan khovel ram sang te chuan Israel chuan demron ta luai mai ani chu wang chuan lo thei loin Golda Meir chuan an operation kallai chu ati to patrol ta a an midu ber an tha ma in Operation Wrath of God chu an top san ta ni Operation Wrath of God chu kumli lai an top san nu kum sangkha zakwa somsari le pasaria chuan Israel in thanpuya chuan Golda Meir chu tla in Prime Minister Thar Menachem Begin chuan thuneina aron changta a Menachem Begin hian Prime Minister office alu atu ka tangin Operation Wrath of God chu chhun zomani tur thu apuang ngalani ti chuan Ali Hassan Salame zon ma chu an chhun zom le tani hunenge machen an zon le nu chuan an bizon Salame chu Beirut abiru ani ti ang hrele ta a tunchuma ero ahma anga chetlak buan an tumto haulo Beirut a chuan Mossad agent pakhat agent di an soi chu Salame chen na in epchia chuan apartment luin zirlai angin avakhosavea ani tin hun mandan zong te chu uluk takin an chui tani Salame chuan englai po in veng tu mi pali anei renga chu wang chuan tha chu soilo ama hnai shim po chu thilhar satakani chu wang chuan ahma an ti dan ang nilo dewin ruam man dang an siam ta a Salame chu bom manga tha an tum ta ani Mossad agent mi pahni te chuan passport lem manga Beirut lo lut ruin Salame chen na in bula chuan car anda a chu car chu bom chak tak manga thuam ani ti chuan hun rem chang an zon reng nu January ni somni le pahni sangkha zakwa somsari le pakua chanu lamdar thum le chan ve a chuan an hun rem chang mu cholo thlengta Salame le a bodyguard te chu Mossad te car da na bulla chuan an bantlan ta hlau maya chu vele chunglama tang lo thi reng tu Mossad agent chuan a apartment atang chuan bom chu ati puak ta ni Salame le a bodyguard te chu ruam hlom thlak po om lovin a hmuna an thi ngal vekani chu tiang chuan Mossad agent te chuan kumtam takan lo zon to le tha tu ma voi ruk lai an lo be to Salame chu da tha in Munich khopuya an mi le sa mi som pakhat te Phuba chu ala theita ani hemin hu hian Operation Wrath of God chu khovel mun sang an kalpui chhun zom zela Mossad te chuan Munich in thana in hnam hnoile PLO mi le sa te chu amalte te in an phil ngau mai ani London ani emo Paris ani emo khovel khoi hmuna po ni se Mossad te chuan an midu te omna chu an hre zel mai ma se ma kan soitak Munich in thana West Germany sarkar in anung chunga amana achua tak mi pathum zinga pakhat Jamal al-Gasey ero apil bo hlen theitani he Operation Wrath of God hi kumsom ni chuang zet kalpui ni in PLO mi le sa tam tak an tha mai ba ka khovela an malak na tam tak an ti chuanom saka firfia ka chet na do na konga Israel le Mossad te hi an tho hlok hle ani